Ka pakhuma hi Pathian la ang chiah chu ni lo mahse a moral teaching in hre ngai em? A tha riau asin. Ka pakhum eng hna nge i thawh? Eng ei ei zawnna? Ka pakhuma chuan lei ro sum rangka chak tangkawr a tha mi a nei lo mahse a lungawi. Vawinia hian i beisei angin Lalpan a chawi kang lo mai thei che. Mahse amah nen in len dun erawh chuan tah chuan lungawi na i nei ang. Rethei chunga lungawina hi a awm asin. Tuar chunga damna hi Isua chuan a awm asin. Lungngai chunga hlimna te hi a awm asin Isua chuan. Chu Isua chu han thlah phal chi hi a ni lo reng reng. Chu chuan i tawrh ai a tuar a, i thih ai a thih a, i thih hunah pawh vanramah a lo hmuak dawn che a ni. He leiah hian Lal Isua khan thlahtu a nei tlem khawp asin. A vui nia khan tuman thum sawi hlei nen. A vui nia khan mi pasarih emaw chauh an awm asin. Vawinia hian thih ropui a pawimawh ber lo. A lo hmuaktu che ropui chuan lungawi rawh. Chu chu a lo la hmuak dawn che. A lo la hruai dawn che. Chumi nia chuan khawngaihna kawng kan hawn lai a, Lal Isua nei si lo thlafawm i chan ni chuan khawngaihin kawng min hawn rawh, chap chungin dil mah la, tu ngei ni ka hre lo che.